Israel-a thlahte chuan Lalpa mithmuhin thil sual an lo ti leh ta a. Tichuan Lalpan Filistia ho kutah kum 40 a awmtir a. Zora khuaah Dan hnam mi pakhat a awm a, a hming chu Manoa a ni a. A nupui chu a ching a, nau reng reng a pai ngai lo va. Nikhat chu Lalpa Vantirhkoh hmeichhe hnenah chuan a rawn inlar a. Ngai teh khai, i ching a, nau reng reng i la pai ngai lo va, nimahsela i rai anga fapa i hring ang. Ehe, a va lawmawm dawn em em ve. Chutichuan fimkhur rawh khai, uain leh zu reng reng in suh la, ei thiang lo thil reng reng pawh i hauh sung che. Ngai teh, i rai anga fapa i hring dawn si a. A luah chuan bakmehna reng reng rawih a ni lovang. Naupang chu chhula awm lai atangin Pathian tan Nazareth mi a ni dawn si a. Ani chuan Israel hote hi Filistia mite kut ata chu a chhan chhuak tan ang. Chutichuan hmeichhia chuan a pasal chu a thuhriat chu phur tak mai chuan a hrilh ve leh a. Pathian mi mi pakhat ka hnenah a lo kal a, a hmel chu vantirhkoh hmel ang ṭihbai awm tak a ni. Khawi lam mi nge a nih ka zawt hlei lo va, ani chuan a hming mi hrilh bawk lo va. Amaherawh chu ka hnenah, Ngaite i rai anga fapa i hring ang, chutichuan uain leh zu reng reng in suh la, Ei thiang lo thil reng reng pawh ei hauh suh ang che. Naupang chu chhula a awm lai atanga a thih thlengin Pathian tana Nazareth mi a ni dawn si a, a ti a. Chutichuan Manoa chuan Lalpa hnenah a ngen chiam a. Aw Lalpa, khawngaih takin Pathian mi rawn tira kha ka hnenah lo kal leh se la. Naupang lo piang tur chu engtin nge kan tih ang min han zirtir rawh se. Tichuan hmeichhia chu phula a thut laiin a hnenah Pathian vantirhkoh chu a lo kal leh a, a pasal Manoa erawh chu a hnenah a awm ve lo va. Hmeichhia chu hmanhmawh takin a tlan ta thuai a, a pasal chu a va hrilh a. Tichuan Manoa chu a tho va, a nupui chu a zui a, chu mi hnen chu a va thleng a. Nangmah hi em ni hmeichhe hnena thu sawitu chu? Ni e. I thu ang zel chuan lo thleng rawh se. Naupang awm dan tur chu engtin nge ni anga? Enge ni a thawh tur chu ni ang le? Hmeichhe hnena ka sawi zawng zawng kha ngaihtuah tha mai rawh se. Grape hria mi reng reng chu a ei tur a ni lo va, wine leh zu reng reng a in tur a ni lo. Ei thiang lo thil reng reng pawh ei tur a ni lo. Thu ka pek tak zawng zawng kha vawng tha rawh se. Khawngaih takin kan chelh ang che a, kel no kan han buatsaih sak rih ang che. Min chelh mah la, i chaw zawng ka ei lo vang. Halral thil hlan tura buatsaih i nih chuan Lalpa hnenah i hlan tur a ni. Tunge i hming? I thusawi ang ngeia a lo thlen huna kan chawimawi theihna tur chein. Engatinge ka hming mi zawh sawi mi a ni hleinem? Hmeichhia chuan fapa chu a hring ta a, a hmingah Samson-a an sa a. Tin, nausen chu a lo sei lian a, Lalpan mal a sawmsak a. Zora leh Estaol inkara Mahanedan hmunah chuan Lalpa thlarauin a rawn khawih harh tan ta a. Samsona chu a lo thang lian ta a, vawikhat chu Timna khuaah chuan a zuk kal a. Timna khuaah chuan Filistia ho fanu te zinga mi hmeichhe pakhat hi a zuk hmu a. A lo hawn chho leh chuan a nu leh a pa chu a hrilh a. Timna khuaah Filistia ho fanu te zinga mi hmeichhe pakhat ka hmu a, Ka nupuiah mi neih sak rawh u. I unaute fanute zingah emaw, kan chite zawng zawng zingah hian emaw hmeichhia an awm hauh lo em ni le? Philistia ho serh tan loh te zinga nupui tur i zuk zawn tak mai. Mi neih sak mai rawh u, ka duh em asin maw le? Chutichuan Samsona te Timna khua an kal chuan Timna khua a grape hmunah hian Samsona chu sakei bak nei vanglai hian a lo rum khum a. Lalpa thlarau chu a chungah nasa takin a lo thleng a, tichuan kel no pawh sawm ang maiin a pawt sawm ta mai a. Engmah a keng si lo va, nimahsela thil tih chu a nu leh pa a hrilh lo. Nakin deuhah chuan nula chu zuk neih tumin a kal leh a, sakei bak nei ruang chu en tumin a va peng a. Sakei bak nei taksa ah chuan khuai hi a lo awm mur mur a, a zu pawh a lo awm a, chu chu a la a, a kal leh ta a. A kal pahin a ei zel a, a nu leh a pa hnen chu a han thleng a, a pe ve a. Kha le ka nu, ka pa, khawi zu ka lo hawn sak che u. A va tui dawn ve le. Umm, a tui dawn lutuk e. Samsona pa chu hmeichhe hnenah chuan a zu kal a, chutah chuan Samsona'n ruai a ṭheh a, chu chu tlangvalte tih dan a ni reng a. Tunah hian thukhirh ka zawt teh ang che u le. Ruai thehni ni sarih chhunga mi hrilhfiah thei a, inhriat chhuah theih chuan puan zai sin silh 30 leh inthlakna puan 30 ka pe ang che u. Amaherawh chu mi hrilhfiah theih loh chuan puan zai sin silh 30 leh inthlakna puan 30 mi pe tur a ni. I thukhirh chu han sawi teh le, kan lo ngaithla ang e. Eitu ata ei tur a lo chhuak a, chak tak ata thil hlum tak lo chhuak tih hi. Ni thum chhungin chu thukhirh chu an hrilhfiah thei ta lo va. A ni sarih ni chuan Samsona nupui hnenah chuan an kal a, I pasal hi he thukhirh hi min hrilhfiah turin thlem rawh, chuti lo chuan nang leh i pa chhungte hi kan hal dawn a ni. Chutiang thil chu ti lul suh ang che u. Min ti kawn kaw turin a ni maw min sawm? A ni lawm ni? Tichuan Samsona nupui chu a hmaah a tap a. Mi lo hmangaih lovin mi hua a lo nih zawk hi le. Ka chi te ho lem thukhirh i zawt a, kei zawng mi hrilhfiah ve si lo va. Ka nu leh ka pa pawh ka hrilh lo va, nang ka hrilh ang che maw? An ruai theh ni sarih chhung zawng chuan a hmaah a tap a tap mai a. A ni sarih ni chuan a ngen tlut tlut avangin a hrilh ta nge nge a. Ani chuan a thukhirh chu a chi te ho a hrilh ve a. A ni sarih ni ni tlak hmain chumi khua mite chuan Samson hnenah chuan, Khawizu aia thlum zawk eng nge ni le? Sakei bak nei aia chak zawk eng nge ni le? Ka bawng lai hian lei let suh ula chuan ka thukhirh hi in hrechhuak hauh lovang le. Lalpa thlarau chu a chungah nasa takin a lo thleng a, Askelon khuaah a zu kal a, mi 30 a that a, an thuam a hlih sak a, inthlakna puante chu thukhirh hrilhfiahtute chu a pe ta a. Tichuan a thin a rim ta em em mai a, a pa in lamah a chho ta a. Nimahsela Samsona nupui chu thian atana a hman a thiana kha an lo pe ta mai a. Nakin deuhah chuan buhseng hun lai hian Samsona chuan kelno kengin a nupui a va kan a. Pindan chhungah sawn ka nupui hnenah ka va lut dawn e. Nimahsela a pa in a luh a lo phal ta lo va. Amah hi i haw hle emaw ka ti a, chuvangin i thian ka lo pe ta a ni. A nau hi amah aiin a hmel a tha zawk a ni lawm maw ni? A aiah khawngaih takin nei zawk mai rawh khai. Tun tum chu Filistia hote pawi khawih mai la, dem ka kai lovang. Chutichuan Samsona chuan sihal 300 a va man a, meichher a la a, an mei leh mei chu a zawm a, an mei inkar theuhah chuan meichher chu a dah theuh va. Meichher te chu a han hal ve leh chuan Filistia ho buh ding zingah chuan a tlan luh tir chiam a, buhphal leh buh la ding te chu olive hmun te nen lam a kang ta vek a. Tu tih nge maw ni le? Timna khua mi mak pah Samsona tih a ni. A nupui a chhuhsak a, a thianpa neih tir avangin. Filistia hote chuan hmeichhia leh a pa chu an han hal hlum ta a. Hetianga in tih chuan inchungah phuba ka la ve phawt ang a, chumi zawhah chuan ka ti tawh lovang. Tichuan a bei vak a, a that chiam a. A chhuk thla a, Etam lungpui keh karah a awm ta a. Tichuan Filistia ho chu an han chho va, Judai ramah chuan an han inkulh a, Lehi hmunah an inzar chiam a. Engtizia nge min bei tura in lo kal mai? Samson a phuar a, kan chunga ti ang bawk a, a chunga ti ve turin kan lo kal a ni. Chutichuan Judai rama mi, mi sangthum, Etam lungpui keh karah chuan an zuk kal a. Filistia ho hi kan chunga roreltute an ni tih hre na nge? Engtizia a hetianga kan chunga thil rawn ti mai nge i nih le? Ka chunga engtia ti nge in duh a? Nangmah hi phuar a, Filistia ho kuta pe turin kan lo chhuk a ni. Nangni chuan min tihlum lo turin ka hnenah chhia chham rawh u. Tihlum lo ve, amaherawh chu kan phuar tlat ang chia, an kutah kan pe dawn che a ni. Thah zawng kan that hauh lo vang che. Tichuan hruizen thar pahnihin an phuar a, lungpui ata chu an hruai chho ta a. Lehi hmun a lo thlen chuan Filistia hovin an lo hmuak a, an lo au dur dur a. Tin, Lalpa thlarau chu a chungah nasa takin a lo thleng a, tichuan a ban phuarna hruizen chu ziza zai kang chat ang mai a lo ni ta a. A phuarna te chu a kut ata a tla ta tawp mai a. Tin, sabengtung khabe ruh thar lam hi a hmu a, a han ban a, a la a, chu chuan mi sangkhat a vaw hlum a. Sabengtung kha beruin ka tiang pawng ther thur mai le. Sabengtung kha beruin mi chhangkhat ka va hlum e. Thu a sawi zawh ve leh chuan a kha beruh khen chu a paih ta a. Tin, chu hmun chu Ramat Lehi an lo ti ta a. A tui a lo hal ta em em mai a, Lalpa a au a. Nangin i chhiah loh kut hi hmangin ropui takin mi lo chhan chhuak ta a. Tunah hian tui halin ka thi mai dawnin serh tan loh ho kutah hian ka tlu lut mai dawn em ni ang le? Nimahsela, Pathianin Lehi hmuna khuarkhurum awm chu a han ti khi chat ta phuk a, tin tui a lo chik chhuak ta a. Chu chu a han in ve leh a rilru a lo chak leh ta a. A lo harh ta huai a, chuti chuan chumi hmingah chuan En Hakore an ti ta. Tun thlengin Lehi hmunah chuan a la awm reng a. Tichuan Filistia ho hun lai chuan Israel te chungah kum 20 ro a rel a ni. Samsona chu Gaza khuaah a kal a, chutah chuan nawhchi zuar hi a va hmu a, a pawl ta a. Samson a hetah lo kal e. Tichuan an hual ta a, khawpui kulh kawngka bulah chuan zankhua in an chang a, zankhua chuan an ngawi thiap a. Khua lo var teh phawt se, tichuan kan that dawn nia. Samson-a chu zanlai thlengin a mu a, zanlaiah chuan a tho va. Khawpui kulh kawngkhar te leh a ban pahnih chu a chelh a, a kalna te nen lam chuan a phawi chhuak vek a, a kovah a pu a, Hebron zawn tlang chhipah a pu chho ta luah mai a. Nakin deuhah chuan Sorek Roma mi hmeichhe pakhat a ngaizawng ta a, a hming chu Delili a ni. Tin, Filistia ho milian te chu a hnenah an han chho va. Amah chu kan hneh a, phuara kan sawi sak theih nan a chakna chhan hriat tumin thlem rawh khai. Tichuan, kan zavai hian tangka sangkhat leh zakhat kan pe theuh ang che. I chak viau na chhan hi mi hrilh teh khai. Engtin nge sawisak turin phuar theih i ni ang? Hruizen thar la hman hlek lovin mi han phuar mai se la, tichuan ka chak lo vang a, midang ang mai bawk ka ni ang. Chutichuan Delili chuan hruizen thar a la a, a phuar ta a. Samson, Filistia hovin an rawn bei dawn a che. Pindan chhungrilah chuan a chang rut ute kha an awm a, a kut phuarna chu la zai tih chah ang maiin a han ti chat ta a. Ngai teh, mi tih der a, dawt mi hrilh a nih hi, engtia phuar theih tur nge i nih mi hrilh tawh rawh khai. Ka sam phiar sarih hi puanah tah hnan la a ni mai. Kilhna in a kilh bet tlat a, a hnenah. Samson, Filistia hovin an rawn bei dawn a che. Tichuan a mu chu a han harh a, puan bu kilh behna leh puan bu chawp chuan a ti thlawn ta vek mai a. I thinlung hi mi pe hlek si lovin engtizia a ka hmangaih che ti thei nge mawi nih le? Hei vawi thum tlawng i mi tih derhna chu i ti lang tawh a ni a, i chak viau na chhan hi mi la hrilh ta lo fo mai a. A ngen tlut tlut a, a thlem a thlem thin avangin thihna khawp hialin a rilru a lo mang ang ta a. Tichuan a rilru zawng zawng chu a hrilh ta vek a. Ka lu ah hian bakmehna reng reng rawih a la ni ngai lo va, ka nu chhula ka awm lai atanga Pathian tana Nazareth mi a lo awm ka ni a. Tunah hian lo inmet ta ila ka chakna chu a bo vek mai ang. Tichuan ka chak lo vang a, midang ang mai bawk ka ni ang. Bawihte, he lehkha hi Philistia miliante hnenah va pe rawh le. Aw le ka pi. Lo chho leh phawt rawh u, a rilru zawng zawng chu mi hrilh vek tawh e. Chutichuan Philistia ho miliante chu a hnenah chuan an han kal a, tangka chu an keng a. A mal chungah a mutthilh tir a, mi a ko a, a sam phiar sarih chu a hlep thla ta vek a. Tichuan a sawi sa tan ta a, a chakna chu a bo ta vek mai a. Samson, Philistia hovin an rawn bei dawn a che. Samson-a mu chu a han harh a. Ni dang ang bawk khan ka chhuak leh mai ang a, ka tal chhuak leh mai ang chu. Nimahsela Lalpan a kalsan tawh tih reng reng a hre lo va. Philistia ho chuan an man a, a mit an kher chhuah sak a. Tin, Gaza khuaah an chhukpui a. Dar kawl te an bun tir ta a, lung inah buh a rawt sawm thin a. Nimahsela a lu meh kha a lo chawr leh ta a. Philistia ho milian te chu an pathian Dagona hnenah inthawina ropui tak hlan tur leh inchawkhlim turin an pungkhawm chiam a. Kan Pathianin kan hmelma Samsona min pe tawh alawm. Tin, mipuite chuan an han hmuh chuan an Pathian chu an fak a. Kan Pathianin kan hmelma leh kan ram tichhetu mi tam tak min thattupa chu kan kutah min pe ta lawm. Samsona chu ennawm atan han ko teh u. Tichuan Samsona chu lung in ata an va ko chhuak a, an hmaah chuan ennawmah a awm ta a, ban leh ban inkarah hian an dintir a. Hemi indo tu ban hi min han deh tir teh khai, ka han ngheng teh ang. Chumi in chu mipa leh hmeichhia in an khat mup mai a, Philistia ho milian zawng zawng chu chutah chuan an awm vek a. Samson-a ennawma thlirtute chu inchhungah chuan mipa leh hmeichhia sang thum lai an awm a. Samson-a chuan Lalpa a au va. Aw Lalpa Pathian, khawngaih takin mi han hre reng langin, khawngaih takin tun tumah chauh hian mi han ti chak la. Aw Pathian, ka mit khing hnih phuba hi Filistia hote chungah hian ka han la thuai teh ang. Samsona chuan chumi indotu ber sut pahnih chu a han dek a, a kut ding lamin pakhat a rinchhan a, a kut vei lamin pakhat. Filistia ho hi kan thih chilh teh ang. Tichuan a theih tawpin a kun vak a, milian te leh mipui a chhunga awm zawng zawng chu in chim chuan a delh ta chiam mai a. Chutichuan a dam laia a tihhlum te ai chuan a thih chilh te chu an tam zawk a. Tichuan a unaute leh a pa chhungte zawng zawng chu an lo chhuk a. An la a, an zawn chho va. Zora leh Estaol inkara a pa Manoa phumna hmunah an phum ta a. Tichuan kum 20 Israel hote chungah ro a rel a ni. Awle, Samson chanchin atangin kan zir chhuah pathum te lo tar lang ila. Pakhatnaah chuan Pathian hian mihringte hi nasa takin a hmang thin a, finna te, hmingthanna te, chakna te hi Pathian atanga kan neih theih a ni a, ama duanga kan hman erawh chu a pawimawh em em a ni. Nang leh kei pawh hi Samson ang maia chak ni thei tur hian Pathian hian min siam a. Nang leh kei pawh hi Samson ang maia chak tak ni thei tur hian Pathian hian min siam thei a ni. Finna te, Remhriatna te, heng zawng zawng te hi Pathian atanga chhuak kan neih theih leh Pathian min pek theih te a ni. Pahnihnaah chuan nulat tlangvalna hman khaw loh leh Pathian duh lo zawnga hman hi Pathian hian a duh lo em em a. Hei hi ringtu tam tak kan tlukna pawh a ni fo reng a ni. Samsona pawh hi a thil tih theihna chakna ropui tak a neih hi hmeichhe lakah a tlawmpui ta a nih hi. A pathumna chuan Samsona hian a nu leh a pa hi a hmangaih a, a duhsak hle a, khawizu te pawh a hawnsak tih kan hriat hi. Tiang hi tha a, amaherawh chu a nu leh pa thu awi loh that loh zia kan hmu thei bawk a. A nu leh pa rem tih loh dan zawnga nun te a ching a, hetiang hi malsawmna dawn thei lohna thil a ni a. Naupang te, in nu leh pa te thu lo zawm fo thin ula, chu chuan kawng dik a hruai tlat dawn che u a ni.